The Friday Show tirtute chibai vek ula, vawiinah hianin Mizo zaithiam Sumion Zaithanpuia nen program kan rawn nei dawn a Friday Show ah hian. Tunah hianin kan kal dawn mek a ni. Nge tunlai te i dam tha maw? Umm tha e. I i reh rei khawp mai music video lampang te hi enge tih hnaih te i tum dawn em? A hei pakhat i mahse dilna kan nghak mek a tunah hian i kan enge phalna kan la nei chiah lo a kan la inbe tlang thei lo vang khan hmabak chu pakhat chu kan dah ve chu nia nia kan reh rei nachhan deuh pawh kan chhang chhe chho ve nen damlohna neuh neuh vel avang te kha kan han reh ve lawk a nih kha. A ni tak chu. A ni le, music video bik hi engzat vel hi nge i siam tawh le? Music video hi a vai zawn sawi a har ang reng a, sawm bawr chho vel chu ni ka ring, sawm bawr chho tha vel chu ni ka ring a, an sawi ngar ngar tur kha chuan a inkar hlat ve ang reng a. Kum sawm kal ta atanga han chhut neuh neuh kha chuan buaithlak ve deuh riau mai a. Sawm bawr chho vel chu ni ka ring a ni. Chhangchhe pa te in tia kha engzat nge cheng reng reng chu hei? Nge kan chhangchhiat dan hi kan indaih loh vanga chhangchhe ve deuh hi ka ni. Tunah khan mi ka pa leh kan nu leh naute leh keimah naute nen pali kan cheng a nih chu tunah chuan maw. Ni tak chu nau awih deuh lawp lawp te pawh ngai nau ek suk lam pang te pawh suk leh rawng bawl chhuat nawh viau thiam chho tan viau dawn emaw train a ril tawh khawp mai teng a training kha ngai dawn emaw ani le 2007 atang khan kan lo hmel hria che zo oil el te el atang khan ron mic microphone he te ron ken lai deuh atang khan ron engtin nge khalai vel kha i beih chhoh dan vel i tum Engtin nge i khalai velah khan i tel i tum sa ve reng reng nge? Tum sa tih lah tel chu ka chak a, ka ngam lo a keimah khan. Amaherawh chu i zai hi ka tui hrim hrim a, mi hmain ka zai chhuang ngam lo bawk a. Mahse saw True Brother U Siama te, Champhai Pu Hrang Satkima te, U Siama te, saw saw min tuipui hrim hrim a. Tah chuan han zai chhuah te chu ka chak lutuk mahse ka ngam lo a, ih amaherawh chu takhan ka thiante tam tak phei kha chuan tel ve rawh an tia form eh khu CK press khu Sangte te tah khuan form a lak thei an tia chuan tawp lamah khan ka thiante khan tel ve rawh an tia thenin tel suh an tia mahse la tikhan kan ti chho ve kha an la chho ve rawi a tichuan chu chu ka bul tan na ni deuh mai thiante thenkhat fuihna zarah ka tel ve anih chu keimah kha chuan ka chak a ka ngam lo a mahse thiante felna an lo fel hlauh a ka thiante zarah i thiante chu awm lo se chu ni zai lo tlang chho mai chak deuh sin a zai miah dawn lo chak kha tawk tih kha awm ve thei kha lai kha ani le enge zo oilel te hma khan ti la enge maw hnu hma ang chi mipui hma han zai tawh na emaw lawmman dawn ang chi te pawh kha i lo nei thei a tiang te pawh kha tawi te a in ne kha kha ne zo oilel te hma hi chuan. Mipui hma angah te kha chuan ka zai vak lem lo va, hei Salvation ka ni ta, Salvation ah te chuan SAY programme ah mi hian zai tir ve zauh zauh hi awm thin a, chu pawh chu ka ngam tha mang thin lo va, amaherawh chu hlau leh khur chungin kan han zo ve leh ta hram thin kha nia, hla khat na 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 mit li mit nga kha chu. Chumi ni lem lo chuan U Siama te tho chu ka sawi leng a, True Brothers saw. Ani chuan umm engkimah min tuipui a ih sound vel chungchang sound operator a pu chi ah te hian ka tang a operator pu eh sound operator pu chi ka ti pu deuh lawk lawk aw ka ka inzir ka inzir ve zel ta a tiang khan hla record kha chu ka nei thin a ni chuan siamah chuan E khai, mi style i la ang tih hi a hlau em em mai a, tah chuan a ka sawi tawi thiam chiah lo ka ni chu, a tawi te a sawi chu ka tum ang a, khatah khan englo kan ti chho a kha an bulah khan ka cheng tawp mai a ni, ka cheng han ti ila chaw te pawh ka ei a, a chang te pawh riah pawh ka riak a, amaherawh chu tah kha chuan ih. Enge studio an neih lai nih kha chutah chuan ka cheng deuh tawp a nih chu nitin ka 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 riah loh leh ka phei a tikhan chawi khamah te khan khata tang khan bul ka tan chho a chuan hla record vel te kha kan ti chhin vel a keimah kha kan zai lut vel a khata tang a ti chho vel tan a tui chho tan vel chu ka nih chu tui tak tak in maw a tui tak tak hma te kha chuan kan naupan lai te pawh khan ka tui daih tawh. Amaherawh chu ti tak tak tanna chu U Siama te, True Brother te sawn ni tho tho ta keimah chuan. A ni le, khami 2007 hma vel khan i lo beihna khanin check tih vel te kha buaithlak em kha eng emaw han siam tih vel te nge guitar nen in zai awl awl zel mai nge khalai kha. Nia kan thian ho a thla eng zan leh zan lo pawh hi kan sawi lem lo kan zai vak vak zel a hi ka thian te ka zaipui te phei chuan boral ve nual ta. I Check i sawi takah chuan hei harsa thei khawp mai a, umm chhungte pawisa hman hi ka hria che chu lai te chuan check pakhat hi zathum te zali te a harsat dan a zir khan zanga te khan a a in chhawp chho vek ta te khan a indawt vek ta. Ka inhlawh thin, lei laiin ka check man hi ka chhungte ka dil ngai lo hrim hrim. Ni si bei nasa hle mai maw. A ni le Zo Oilel te atang khanin Zo Star 2008 khanin i tel chho khan engtin nge i tel chho kha lai kha Zo Oilel te ah khan pakhat na i ni tawh ta. Mi ngaiah chuanin i Enge a huaisen thlak theihna chin kha awm a, risk a sang bawk a. Zo Oilel te a pakhat na i ni tawh a, Zo Star ah khan lo ni lo palh ta la hlauhawm a ni. Enge first round velah te pawh khan i tla thei a ni. Khang pah kha enge maw hming chhiat palh theihna tam tak kha a awm ta. Engtin nge khalai kha i luh chhoh dan vel i Nge kha kha i a tirah tak phei hi chuan I hei Pu Chama Hnamte tuna sub headquarter VL Chama Hnamte aw Pu VL Chama Hnamte kan president ania MZE ah khan chuan Pu Mas hi Pu Mas Thanga hi vice president in ka hria Pu Ma chuan Aizawl a kan hotute MZE ang zawnga be tur khan kan kal ani Zostar a ka tel bul thut dan ah phei chuan ka tum miah chuang lo a hetah PHC a kan awm laiin an lo zai an rawn zai tawh TV ah khan Zostar kha chu tah chuan tel pawh ka la tum chuang lo ka lo en ka lo en tawh a first round second round vel kha chu tah chuan ih kei leh Muansanga hei tu pu nge hi Pamasa leh Pu Chama chuan min hruai thlanin motor chuan hotute dawr tur kha MZE tang remchang te khan A music na thil na nana chu kan remchang ve zel a kha lai chuan kan tui bawk a tah chuan kan chhuk thla kha pamasa hian Zoilel te tawh hnu ni ta a inkar vel a nih chu tah chuan kan chhuk thla kha pamasa motor hian kalkawngah hian pamasa hian a thil hi a sawi a sawi tel leh teh tel leh teh hi a tia mi fuih pawrh thla char thla ta char char tah chuan ka tui chho ta Lalmuansanga lah khan mi rawn pump thiam ang reng se tu pawh nge i tih sak tui hian tah chuan Champhai atanga Aizawl. thlen kha chuan min hmin deuh ti tih ta nih chu. Mahse form pawh ka la chhuak chuang lo a, Pama sain a lo va la chhuak a, a lo theh lut thlap a chuan ka tel tan tirna a ni ta ber a nih chu ka zut kan zu chhuk a, kan haw leh a chuan a hnuah ka zut a hran phahin ka chhuk leh a ni. Tah khanin mahni kan inpuan ni lo sela innu sawi dan chuanin a bei nasa khawp mai a a ti che a, eng emaw thil han hralh te pawh kha a awm ni te khan i tum ruhna khalai velah kha eng emaw han sawi duh awm em? Aw a nia han sawi chiam hi thil hi nuam thin lo a erawh chu sawi loh theih loh a kha chu sawi kha chu nuam ka tia nuam lohna chen pawh awm thei a. I Zo Oil te zawh leh Zo Star inkar vel khan vawk te hi ka la ve maw? PHC kan awm lai khan Sanghnih zanga hian ka lei a ni. Chuanin an harh em em a, thang duh der lo leh nghal. A ngei awm chi a ni maw? A zawn ngai chi maw? Ka vul a maw? Tah chuan ka vul kha I Zostar ah khatia form vel an rawn submit tak ah kei ka rilru kha chu hmin tawh a, keimah tak kha chuan form vel kha chu ka va fill up ngam chuang lo a, ka va ti ngam chuang lo. Tah chuan i ka hralh ta ni chu Sangthum zangaiin ka thianpan zangai la commission zui a hming chu ka sawi chuang lo a, a thi lo a. Tiang vel chuan ka Aizawl ka tla thla ta rawi a. Nubieli te khu Republic Veng T Roman College bulah khan ka zu thleng ta. Chu chu ta tang chuan ka bul ka tan chho ve leh a ni. Ta khan i lawm manah khanin pakhatna kha Zostar ah khan i ni leh tho ta tiraw? Ta khan car i dawng tih vel te kha a ni chho a, khalai vel kha min sawi chian sak thei deuh em? Nia, i lawmman dang kha awm lo a maw? I an Advertisement ka hmuh khan hrim hrim in an zai tawh hnu fiat tel ka ni ta, top 50 tan ka direct a ni kei kha chu heta Champhai district a pakhatna a hming a ka lo nih vang khan 50 tangin an phal an tih vang khan ka tel ta rawi ta. Tah chuan car kha ni tawp mai 800 kha lawmman kha a khas ah a awm chuang lo tiang khan car kha ni tawp ta chuan ka zu tel ve rawi a chu chu a. Ka zu van nei ve le ta hrang. A hun lai te kha chuanin tiraw Sangni pasarih te kha chuanin car te kha chu a nei phah ni kha an tam lutuk lem lo mai thei a ni. Tlangval car neih te kha chu hausa tih chi deuh ah khan tunlai te pawh nei thei lo tam tak an la awm a kan la awm bawk a tih vel khanin vawkte kha tah khanin ti leh thin ila i bul tanna kha i bul tan nan tila zo star i luh chhoh dawn kha mi vel kha vawkte khan bul te tan a vawkte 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 atang khan in car a vawkte atang car khalai te kha tha ka ti khawp mai i i thawk nasa hrim hrim i i zai hrim hrim in nangmah hi enge milung leng chi ni em tiang hla te hi phuah i sawi tak ah chuan i rawn i rawn zawh tak ah chuan kha kha chu i kepran na kan awm lai hi ka sawi duh lawk a ka kha Ka nu hi zaitui lutuk, ka nu te chhungkaw hi zaitui an nia. Ka pa te lam erawh chu a beidawn thlak ve deuh thung a. Kan Kepran kan awm lai hian hei tape recorder hi kan nei thin a maw? I Sanghnih an lo sawmkua pakua sawmkua pariat. Ka chuan dar rawn a kawng kua sarih vel khan maw guitar hi perh ka zir chho tan ta tah chuan ki thum A key atang hian ka thiam tan a A leh D leh E key hi ka thiam tan a tah chuan kan tape recorder ah khan cassette khat thap hian ka hla ka record thin. Chu chu ka zawng hmu zo tawh si lo, pawi ka ti lutuk a maw? A nih chu i bei nasa thei hle a maw? Ka tui, ka tui ve tawp a, ka thiam bawk a, a nih chuang lo, ka tui ve em. Thil reng reng chuan tui a ngai lam tiraw, tui lo tui lo la hetiang dinhmun hi thleng thei kher lo mai thei. Music industry ah chuan sul Ka va va ka va vaih pui ve. A tha khawp mai ka lai kha. Vawiin chu studio lamah te pawh min. kan kal anga tiraw i hman hun i nei thei tura kan ngai tawp a hei a zai te pawh i zai live a i zai hrim hrim hi mi TV ah te chuan kan hmu nasa che mahse enge eng ang chiah zai thiam nge ni tih te pawh test te pawh i chak awm a lo han te pawh kha studio vel Mapuia records ah te pawh kal kan tum anga tiraw vawiin chu.